Awle M story channel ah ka lo lawm leh cheu a, min la subscribe lo ten khaw ngei a min lo subscribe turin ka rawn ngen leh cheu a, tin ah viewers ngaihtuah in likers hi kan tlem deuh thin a, eh min lo like sak hianin ka tan awmzia hi nei ve lutuk a, chuvang chuanin khawngaih takin min lo like in min lo comment sak hram hram turin ka rawn sawm leh hmasa cheu a ni e. Bible chang tawi te ka rawn chhiar ange. Mi fel lu ah chuan malsawmna te a awm a, mi suaksual ka erawh chu nun rawnna in a tuam. Ramu Davon, ziaktu Piani Thlauhthang. Nui leh sukin, zawn hmui har hle mai, ti supin ka chalah lo fawp vang vang a, ka mur er er. Mahse ka hlauh vang a ni lo tih chu ka chiang viau mai. Min lo zawng tihna em ni he pa hian ka awih thei lo. In lak hran tuma ka che chu a rawm deuh nghut. Che tei vet suh, ka ngai che lawm, ti sup hian ka rim te chu a hnim dun dun a, ka duh lo lutuk chu ka tal ta vak vak. Tenawm pa, min khawih tawh suh, ka hua che, ka nun atang hian chhuak rawh. Engvanga lo lang leh ngei ni a, maw sawi rawh, ka hua che, ka haw lutuk che, min that ve lawh lawh mai rawh, tiin a awm ti hrawl ngah zetah chuan ka chum pawp pawp a. Min thing nawk nawk in, A tha e, tha te te ka biak lai che in i pawr ve khang lang a maw? Hrep che hian i theihnghilh ta em ni? Nang hi ka ta, i hria em? I thluak te reuh te ah khan ka thusawi tur hi dah reng rawh. Nang hi ka ta, kei Ramu Dawvuna tai nih hi. Chu chu i pawm duh lo nih chuan pawm tir dan tur che ka ngaihtuah ang, ti vin hrawk in car ah chuan min hnawh lut rawk rawk. Hlauhna chuan a tuam in min tuam hlup hlup a. Car chu start in Jason-a chu a car ah chuan an dah lut a, ka hmu hman hram. Chak zeta min tlan chhuah puiin phone chu tui emaw bia in a dah nghal a. Hmun pakhatah motor chu ti ding in a thim bawk nen engmah ka hmu tha thei lo. Min nuih suk a a chhuak nghal a, chhuah tumna ka nei lo. Tu emaw chu bia in rei lo ah ka lam chu lo pan a, ka awmna car kawngkhar chu lo hawng in lo chhuak rawh le ti sup in min en a. Nichin lawka a thinrim hmel te kha khawnge awm bo tak vek ni? A teuh lo, ka ti bak hlar. Ok, ti supin ka chawnah chuan vuan lawkin min pawm chhuak nawlh a. A che rang lutuk a ka inring hman lo. Min penpui vawk vawkin thim chinah chuan min kalpui a. Kan hma lawka private jet ni awm tak lo ding ruah lam chu min panpui a. Ka tal vak vak a, a samah te chuan keh sak tumin ka ban a, mahse a sang mah mah a ni. Jet-ah chuan min luhpui a, min nem bet runin, Baby, tih maw viau suh, ka chhung lama sualna hi ko chhuah tum hauh suh. A nih loh chuan he hmunah hian ka tai nih zia heng ka naute hmuah hian ka lantir ang, a ti nghut. Ka biang chu a huh hnap a, ka tap ri faih faih bawk. Phun hlukin ka hmaah chuan thu in hriatthiam har zet hian min en reng. Ka chhiar thiam lo. Mahse min hmangaih hmel deuh hian min en a, mahse ani hian min hmangaih dawn lo tih hre chhuakin ka harh chhuak zawk. Ka taksa kang vawk chu ka hria, mahse ka chau mah mah. Ka meng thei lo, ka mit tha te hian a zo lo. Chakna reng ka nei lo va, kia kal turin ka tha lah chuan a zo hek lo. Hmeichhe aw vin zet chuan min ti harh chhuak zawk, ka meng chiang viau bawk. Room ah hian ka lo mu a, hmeichhia kawr sen chhing zet a ha hi ka lama silai lo lek hian a lo ang piap piap. Ramo leh a naute chu kawngkhar bulah hian an lo ding thap. Engmah ka hrethiam lo. Chu nu chuan ka harh tih hmuh chuan nui hak hak in, I thi dawn, engvanga lo let leh ngei nih? ti vin tuar hian silai chuan min tin ran. Rui a nei tih pawh hai chi ni lo. Ka hlau lutuk chu ka khur zawih zawih. Silai chuan min tin ran bawk si. Ka tha khur zawih zawih, silai ema min tintu hi ka vawi khat tawn na ni. Ka awm dan chu Ramua chuan a hmu a, vin zetin, Area, dah thla rawh, a ti vin thawt. Ka duh vang ni miah lovin ka mittui a bawt chawi. Aria chu nui hak hakin Ramu nen chuan kan en tawn chhen a. Ani hi maw i thlan a Ramu? Nang ang sakawlh tan chuan a nem mah mah lo maw? Tiin a nui leh hak hak. Aria, dah thla la inbia ang. Tha taka ka sawi lai hian kha i silai kha dah thla rawh, a nih lo zawngin, tiin a rum deuh nghut. A teuh lo mai, he nu hi ka that dawn. Enge ka neih lo a neih bik sawi rawh, i tan ka engkim ka hlan a, mahse i tan engmah ka ni ve lo. He nu i suang tuah chunga ka laka i inhrik thlak chang pawn ka tuar hram hram a, a hming lama i muthilh lai pawn ka la tuar thei. A la reh ve anga he a thinlung hi ka la chang ve ang tiin beiseina sang tak nen ka dawh hram hram thin che. Mahse enge ka chan ve hi hnawl ni bawk maw? Tiin a rilru na tih chu a awm dan leh a tawng dan atang chuan a hriat. Ka tan engmah i ni miau lo alawm. A tir atang beisei theih ka nih loh zia hre chiang ber tui ni. I beisei turin ka awm hek lo. Chuvang chuan min dem suh. Chuan kha i silai ken kha i hmet per a nih chuan maw? I duh aia nuamin ka siam ang che. A ti nghut a. Aria a tih nu chu nui uar uarin kei chuan a nui ri te chu rap ti zetin ka thutna ngai tang chuan ka en reng. Ka zun te ka cheh vek dawnin ka hria. Ni e, beisei bo beiseitu hian tunah hian engmah beisei leh chuan tur ka nei tawh lo. Thi pawh ni la pawi chuang lo. Mahse ka thih dawn ro ro chuan keimah chauha hrem hmuna kal hi ka duh bik hleinem le. Tiin a nui sawng a, a hmel chu rapthlak tak a ni. Ramu chu hlauthawng lutukin ka en. Min lo en ve in a mitmingah chuan min hmangaihna leh min leinatna leh khawngaihna te ka hmuhin ka hria. Mahse thup a tum bik lem lo va. Ramu, ka ti sep. Aria chu en runin min lo en a, Engkim a tha vek ang ka tiam a che, tiin Aria chu a en leh run run a, mahse ka hlauhna reh thei der lo. Min thlamuan eng ang mahse tuin nge silaia intin reng lai thla phang suh tia thla phang lo ang ni. Thlanin ka chal leh ka biang chu a ti huh vek tawh. Chuti chung chuan a la chhuak zel tho. Ka hnawm dup tawh. Ka khurh nasa lutuk avangin ka sai hlawk hlawk a. Ramu, i tan mi ka that a, ka pa ngei pawh. Tia a thusawi vang chuan phawk leh mak ti lutukin ka en. Mahni pa te pawh that duhtu hian kei chu min that hreh dawn reng reng lo tih ka lu ka hriat chian tlukin ka chiang. Mahse i tan chuan engmah ka ni leh chuang si lo. I inhrik thlakna, i tana mi tangkai tak. Mahse i thinlunga thuneitu nihna dinhmun chelh ve thei ngai lotu ka nih hi tiraw? Mahse tunah chuan engkim a tawp vek tawh ang. He i hmeichhe hmangaih nen hian hlim taka in awm dun hi ka phal bik reng reng hleinem. Tiin ka lam chu nui sangin a lo hawi a. Khawngaihin engtin mah min ti suh. In buaina chu ka hre lo. Mahse khawngaihin silai kha dah thla rawh. Ka ti sep. Ka tihpalh. Ni e engmah tihsual i nei ve lo. I tihsual awm chhun chu ka mipa hmangaih ina kei ni lova nang a hmangaih che le. Kei min thlang lova nang a thlang che hi ni. I tihsual ni miah lovah nai tur a ngai a ka tihpalh. Mahse hlim taka in awm dun hi ka hmu thei lo, a ti sep a. Mittui tling pamin a silai kena min tin hnaih chuan ka mit ka lo chhing ta ringawt. Silai puak ri khawk rawih rawih vang chuan ka lungphu tawp tai maw tiin ka awm tawp. Mahse ka bula phun hluk ri leh ka dar a vuan a. I tha em? Engkim a tha vek tawh e. Ti sup a ka chal a lo fawp vang vang tu an awm avang chuan ka meng chhuak diar diar a. Ramu Davon POV Aria chu ka nau pakhat chuan a lu ah kap in a let hlawm tawp nghal a. Mahse pawi tihna ka nei lo. Inchhirna pakhat mah ka nei lo. Amalia chu ka pan vat a. A darah chuan vuanin ka kuah a. A chalah chuan ka fawp vang vang. Ni e, he hmeichhia hi hlauh nawn leh tumna ka nei tawh lo. A tel lova nun hman chu dam reng chunga thi ang vel ka ni. Eng hun lai, engtik laiin nge ka hmangaih tih ka hre lo. Mahse min kalsan atang chiah khan ka mal zia leh ka hmangaih zia ka hre chhuak a. Ti duh dahin a lakah mawi lo takin che thin mai la, khang te khan ka hmangaihna ti dai hauh lo. Aria thusawi kha dik. A tet te atang khan Aria khan min duhin ni lo. Min duh mai pawh ni lovin min hmangaih tih a mitming leh a hawi her a ti lang fo va. Mahse kei chuan a lakah sex bak duh ka nei lo. Keimah vangin a pa hial a that a, a chhan pawh a pa kha ka elpui a ni a. Ka naute lo thamin company-a ka thil pawimawh te a lo ruk tir a, amah that tura ka kal kha Aria khan ka lo that zawk ang a ti avangin ka um em mai kha nia. Ka kuah beh mek hmeichhia chu ka en leh thin, ka tihpalh, ka ti sup. Phawk fia min lo enin a mitmeng fiah kak chu ka en ve run a. He hmeichhia hi teiin kawlh viau mahse ka hmeichhe hmangaih awm chhun a ni miau a ni. A han chhuanpui tur vak a nei hran lo. A pian ni se nalh vak lem lo. Aria pawh khan a sawi kha. Aria lakah chuan engmah a ni lo. Mahse min hip tlat si ni. Vawi tam Amalia ngaihtuah chung hian hmeichhe dang bulah amah ngaihtuah chungin ka inhrik thlak chang la tam. Amah ngaihtuah mai ni lovin a hming hial ka lam chhuah chang pawh a awm nuk. He nu hi ka nunah a lo luhna rei viau lo mahse thil erawh ti thei viau thung. Min kalsan atang khan mahni intipa chawpin ka zawng dawn lo ka ti a, ka tan engmah ni lo tiin ka infuih mawlh mawlh. Mahse tawpah chuan ka zawng ta nge nge a. Chuan tunah ka hmu tawh a, kha Jason-a'n a nupui hual a nih thu a sawi khan insum hman lova ka hnek chawrh lo nan ka insum hram hram a nih kha. Amalia lah chuan nui sangin a la en zui a, Khang te khan an hriat thiam phak bak a nasain min ti thinrim. Tichuan Jason-a leh Amalia te haw dun kha um zuiin Jason-a'n a thlah fel chiah tiah chuan ka duh ang ngeiin ka sawi sa a. Chuan Amalia lak chhuah nan ka hmang bawk. Ka thil tih hi a dik lo tih hre mai la, hetianga min siamtu hi amah tho a ni. Tihna ta na taka siam hi ka duh lo. Vo beh hmanga ka thuhnuai a dah lah ka duh lo. Mahse he a mize nun nem zet phena luhlulna hi hai der thei ni lo. Amalia Hudson POV. Min kuah hlunin ka chalah chuan a fawp leh vang vang thin. Mak deuh maiin ka hlim ru veng veng mai. Ka mipa huat em em lakah hian hlimna leh hahdamna ka hmu nih chu rapthlak hian. Mahse chu chu ni miau si ni. Harh chhuak zawk ang mai hian ka inla hrang a. A chhan pawh ni chin a silaia min tin lai khan ka hloh lutuk avang khan ka zun them ka thlauh miau a ni. Chu chu he mipa hi hriat tir kher ka duh lo. Hlo avanga zun che thei ni chu a zahthlak ve em bawk a ni. Nui ri sukin, Ti rawh le, tho la thil vei tih ang. Ka ril a ṭam tawh mah mah, ti supin ka kut a lo vuan a. Ka lu chu ka thing na na, a rum deuh nghut a. Baby, tih mawh viau ṭhin suh. Nangmah vangin engmah ka la ei lo va, chuan tunah hian ka ril a ṭam tawh tak zet bawk. Ka pawm chhuah kher chei phut a nih pawn ka thei tho va, a ti leh sup. Bahna ka tawngin, Aih, nangmahin lo va chhuk hmasa la, ka lo kal vat ang, tiin ka en ta reng a. Min chawiin emaw min chhukpui ang tih chu ka hlau ru viau. Hrethiam lo lutuk a min enin a mit a ti zim sun a, keiin hlauthawng deuh tak chuan ka en reng. Baby, ka ruala i lo kal lo chhan tur chhan tha tak sawi phawt rawh, a ti ta hmuk. En rawm rawmin ka insil duh a chuan ka tih laiin chuan a ngai lo, thil kan ei zawh a i duh chuan i insil thei ang, tunah rih chuan ka bulah lo kalin thil ei phawt ang, ka pum hian hnawh puar tu mamawh viau, a ti nghut. Ka peih lo, i duh leh va ei rawh, ti vin hlarin ka inlu khup hmiah. Eng nge maw ka insil duh ti tia min tih lui tlat ni? Vawi leh khata min chawi vawk tu vang chuan ka ṭe ṭhawt. Ka en chu Ramu hian ka kap lam chu en rawn hian ka hmel chu lo en leh a. Ka hlauthawng leh zak lutuk chu en pawh ka en tha ngam lo. A hnuai lam chu ka melh char char a. Vawi leh khatah chuan a nui hawk hawk a. En haw in ka zak bawk si, thinrim bawk si chu a hrehawm tak zet. A nui hmel erawh tha thlawt. Hetiang hian nui reng se chu mipa tha tak a ni mai tur. Ka en ta reng ringawt a, van va dak meuhin a nui hawk hawk. Chutia nuih laia a hrawk bawk che ralh ralh thin chu engtik lai nge ka lo khawih hman ka hre lo. A nalh lutuk, ka ti sep. Min lo en runin a mit ko a san zeuh a, ka zak leh si chu sawi mai tur hre lovin min dah thla rawh, ka ti sep. Engmah la sawi lo vang chuan ka en chho a, nuih insum zeta min enin, Baby, naute ang maiin zun i che a, a ti sup. Chu thu a sawi chu ka harh chhuak zawk a, ka zak lutuk chu ka sa pup pup mai. Ka duh vang a ni bik lo, chu bakah tlem te chauh alawm, kha nu kha ka hlau lutuk a, ka ti ta sep. Nui ri sukin, Ok, lo kal rawh le, kan intifai hmasa anga tichuan thil kan ei dawn nia, a ti sup. Bathroom lam chu min panpui a, hlauthawng lutukin, Hey, ding rawh, eng nge i lo tih ve dawn, keimahin ka intifai thei, tiin ka tal ta chiam a. I thei lo ka ti hleinem, kei pawh hian intihfai ka mamawh ve tho va, hun kan khawh ral tam mai mai. Chuan ka ril a ṭam viau bawk. Kan pahniha kan inbual rual chuan hun tam tak hman a ngai lo anga a ṭha ni mai, ti supin bathroom ah chuan min nghat thla a. Duh lo viau mai la a ti dawn tho tho tih hriain ka panty leh bra nen chuan ka ding ta to mai. Ani pawh saruak ngal ngatin ka hnung lamah chuan a ri ve sur sur reng a. Vawi khat a lam ka hawi tih lo kha chu a lam ka hawi leh lo hrim hrim. Mipa saruak ka vawi khat hmuhna a ni a, min ti zamin ka tha te hi a khur der der mai. Mahse ka dem awm hran lo. Tu hmeichhia in nge he mipa pianna leh chhe lo zet hi hnar thei ang ni? Ka tai vuana amah si chet a min pawt hnai tu vang chuan ka lung chu a phu dup dup mai. E, e, engei tih hi min thlah rawh tia inlak hran ka tum lai chuan ka nghawng zawnah hian a lo thaw lum ham ham a. Chu chuan ka neih ngai loh tih sachakna min neih tir. Ka mamawh ang tluk zet che hian min mamawh ve tih ka hre chiang a nia. Nang leh kei hi nuam taka insiam thei kan ni sin, a ti sup. Ka duh lo, tia ka tal fat fat chu a ai nghetin min kuah a, I chiang chiah maw? Tiin ka hnung lamah eng emawni hian min do run tih chu ka feel thei. Chu thil chuan ka taksa zawng zawng chu a control vek thei, ka che ngam tawh lo. Ka awm dan chu a lawm a tla nge ni? A kut chuan ka taksa chu a chul kual ruak a, ka thaw hi ka ka chhungah hian a leng tawh lo a ni ber. Ka thaw te chu a cham thei dawn hial a ni. Ka beng bulah chuan ka tawp dawn em? a ti sup. Kei erawh ka ang pam. Tawp turin ka duh tak tak em tih hi ka hrethiam lo. Nawmna nasa takin ka taksa chu a tuam a, hetiang hian ka awm ngai lo. Duhthawh zetin min lo fawp nghal a, chuan kei hian tunah hian ka vawn ve chang chang ka thil hlu ber chu he mipa ka huat em em lakah hian ka chan mek tih chu hrilh hran ka ngai lo. Min lo enin hrep che hian i sawi thei lo em ni? Tiin ka bawp chu thlahin a tei vut vut a, kei erawh ka ding khur zawih zawih. Ka duh vang reng a heng thil thleng hi ni mah se pawm dan ka thiam lo. He mipa hian ka rilru leh ngaihtuahna zawng zawng a thunun vek bawk a ni. I thianghlim tih kha i sawi ve thei lo vem ni? Thluak hi i nei ve meuh maw? I ka hi a hun a ang thin rawh. Tiin min en ngur a, ka rilru na kher mai. Ka duh vang reng a ka thianghlimna hi hloh ni mai la, hetia min tih hian ka rilru na zual. Aw, eng nge i la duh zawk a, nang hian ka thianghlimna i la tawh, i lawm tawh em? Ka ti vin ve hrawk. Tak zet che hian ka lawm i ring em ni? Hrep che hian lawm vak na tur a awm em ni? Tiin min melh khui khui a. A thusawi chu awih lo zetin ka en. Ni e, lawmna reng reng hi a nei ve ngai dawn lo a nih hi. Tenawm pa! Tiin kal mai ka tum a. Mahse ka thil a lo luang zawih zawih nghal. Phawk lutuk a ka mal lam ka en chuan ka khaw hmuh phe vek. Thisen hian min rap mah mah a ni. Ka lu chu a hai muai muai a, ka tlu dawn hialin ka hria. Thisen hian min rap mah mah a ni. Ka kal kak tai tai chu ka bula awm chuan min en run a, ka haw lutuk he pa hi. Room lamah chuan lutin ka inha zung zung a, ka mu ta hmak. Ka kap lamna lutuk chuan ka awm a ti nuam lo hle bawk. Ka sam pawh la ro chuang lo. Mahse mut hi tunah chuan ka duh ber a ni tlat. Ramu thawm chu hre mai la hre lo ang hmakin ka awm. Ka haw lutuk. Ka thianghlimna ka hlan mipa ah hian ka lung a awi mawlh lo a ni ber mai. Ka taksa sa vur leh tu emaw ina min vin ri chu chiang lo ruai hian ka hria. Ka meng chhuak diar diar a. Doctor hmel tha zet leh pa zet hian min lo nuih sun sun a, a ngaihna ka hre lo hle bawk. I tha maw nula? a ti sup. Ramu chuan a hriat rual chuan a phun hluk a. Ka bulah lo kal ve nghalin doctor hmel tha zet chu ka la en ran thung. Ramu rum deuh hawk ri chuan doctor ka enna chu min hawisawn tir vat. Ramu a nel awm lem lo taka meng chu ka en reng. Min melh khui khui a, Leon, i kal thei, a bak chu ka ti thei, a ti nghut. Doctor pawh chu en chuang lo chuan kei chu min en ran thung. Doctor chu a nui hawk hawk a, a dar a bengin eng emaw ni hrilh sup. Ramu chu a rum leh deuh hak. A chhuak ta maw tia, Ani kha i eng nge nih? a ti hluk. Thaw hakin. Ka eng nge ni engtin nge ka hriat anga ka lo harh chiah a, i hre zawk ang chu ka ti vin ve hlar. Baby, i harh chiah ruala mit tla lek lo a i en mipa kha i hre ngai lo tih sawi miah suh a ti leh hluk. Ka duh leh ka en anga ka duh leh ka mit tla tep pawn ka en ang, eng nge pawina awm? ka ti ve thawt. Ka hne, ka awm dan engkim hian min ti buai, ka ning lutuk. Kei lo mipa dang mit tla lo leka i en hi phal a ni hleinem. Ka ta i ni tih hria la, khatiang khan tu mipa mah en tawh suh. Nang hian i tuar lovang. I mi hnei apiang ten an tuar zel tawh ang. I thianpa chan ang chiah khan fimkhur tawh ang che. Tiin ka pangte chu a lo dek a. A kut chu vei pawpin a nui suk. I rapthlak lutuk ka ti sep. Kiai deuh suk hian, Rapthlak e, ka thui awih loh phei chuan tun ai nasain ka la rapthlak dawn. A ti leh sup, ka taksa na pawh kha zia deuh tawh a, thawh chhuah a eitur dap ka tum a, ka ke ka ti kang chiah chu min chawi vawk tu vang chuan ka ṭe thawt. Ka ṭe ring bawk aniang, Rammu pawh chu a rum deuh nghut. I a nge thluak i nei lo zawk ami? Ka na tih hria em? Ka na, min dah thla rawh, hmel a, ka hua che, ka haw lutuk che. Ka hmuh theih chinah hian awm tawh suh, tiin ka tal nghek. Mahse ka kap lamna zawk avang chuan ka thaw hak. Ramua ka en chu rilru nat hmel deuh hian engmah sawi lo min dah thla in a chhuak nul nul. Ka hrilh hai zawk dawn alawm le. In hnuai lamah chuan chhuk thla in maid ho chuan min lo en thap hlawm a. Ka ril a ṭam tih ka sawi hma hma in min lo buaipui vat a, ka mak tih chu ka meng phawk hle in ka ring. Pu in i lo chhuk rual a eitur pe tur chen min ti a, tiin eitur chu min siam sak zung zung. Ka inthlahrung ve deuh hlek, min ngaihtuah ve hle a ni. Amah insawi kher lo mahse a che zia a ti lang a, chu chuan eng emaw ni riau hian hlimna min pe ka ti mai. He pa duatna leh min ngaihsakna te hi ka lo va han thlahlel em em, tiin keimah leh keimah chu ka inngaihtuah nauh nauh. A mitmenga natna te kha ka hmuhsak a, ka inthiam lo em em bawk. Mahse min tih dan ka ngaihtuah a, ka thianghlimna ka hlan mipa in zak map lo a min an khum hrep te kha ka ngaihtuah a, ka inthiam chawp ta ringawt. Room lam pan chuan ka kal a, khumah chuan ka mu than a, mahse ka rilru leh ngaihtuahna erawh Ramu rilruna hmel ngawt kha a lo lang. Ka thaw leh hak thin. Amah lah chu khatia chhuak kha a lo la haw hauh lo bawk. Ka lo muhil hle ni ngei ang. Mipa ang leh ṭe chul ri chuan min ti harh chhuak zawk. In hnuai lamah chuan rang taka chhuk thlain Ramu hi rui tih hriat lutukin a lo ang hlawk hlawk. Ka ding ta dat a. Hmeichhe pakhat in ha chhing zet hian a lo dawm bet ran a. A lo hnawk nuai a, darthlalang them hi a lo awm nuaih bawk. Pot te nen lam thil man to leh hlu tak tak te chu a lo vawm darh vek chu niin ka en ta reng ringawt. Maid te leh a naute chuan chutia a thinrim rui chu tih ngaihna hre lo lutukin an lo en thup a. Kha hmeichhia lo hruai khan thinrim deuh tak hian, Room lamah min lo dahpui ta che u, a ti vin hlar. Ka ner sak. Ka rilruah chuan ngaihdam dil te kha ka lo tum ve nia, mahse a lo tha khawp a nih saw. Hmeichhe dang pawh a pan leh nghal thei lawm. Ka rilru zawng zawng te kha a let leh vek ni mai hian ka hria. Hrehawm ti deuh te khan ka lo awm vel a, ka zak leh zawk. Kalsawn mai ka tum lai chuan Ramua tawng ri vang chuan ka ding dat. Saw le, kan ramhuainu pawh a lo chhuk ve tawh a nih saw, tiin a nui hawk hawk. Min tih dan avang chuan ka ding dat. Ka kut chu hum vakin a ni zu rui chu chhang buai duh lova luh mai ka tum lai chuan mi tenawm, mi hmangaihna pawh hrethiam lo, hmeichhe tenawm tak leh hmasial tak a nih saw. Chuan hmeichhe lerh tak a ni tel bawk. Tia ka chanchin ni lo zeta a sawi vang chuan chhoh ka tum zet chu a lamah chuan ka inher a, ka pan ta chhat chhat. A hmaah tak chuan dingin khanu pawh khan min lo en ve ran a. A mitah tak chuan melhin, Kei hmeichhe tenawm tia i sawi hi engvangin nge i bulah hian min la awm luih tir si a, min kal tir la a tha mai dawn lawm ni? I hringnun buai chuar zeta awm hi ka duh bik reng reng lo, ka ti ve ta thawt. Min melh khawi khawiin, Thei ni la i kal daih tawh ang chu, ka thei lo a nih hi, i hria em? Kal tir thei che ni la ka kal tir daih tawh ang che. Nang ang hmeichhe ler leh tawp zet hi ka kawl reng peih che i ring em ni? I in ngai hlu mah mah lo maw? Mahni hmasial taka che thin i nih hi, a ti vin ve tuar. Ka mittui a far thla pap a, ka dang hman lo a ni. A ka atang hian vawi engzat a tam nge hmeichhe tenawm leh hnuai hnung ber tih hi a la rik chhuah ang. Insum hram hramin room lamah chuan ka chho a, khum bula ka bag chu la in inhnuai lamah chuan rilru na zeta tlan thla in pawn lam pan chuan ka kal nghal a. Ramu Auri leh a naute a vin ri pawh chu hre mai la din tumna ka nei tawh lo. A tawngkam tin te khan min ti na em a ni. Ni dangah pawh khatiang khan min ti fo mah se tunah chuan a dan a dang tawh. A chhan chu saw mihring ramhuai chuan ka thinlung min ruk sak tlat a ni. Hawn ri tuar leh light eng lutuk ina min en chu ka hriat hnuhnung ber a ni. Ni e, hei hi ka khawvel a ni. Thi ila ka hahdam zawk. Nu, ka lo kal ania aw, i fanu hi min lo hmuak rawh, tiin ka phun sep. Ramu awina, Khawngaihin min kalsan suh, ka hmangaih che, ni lo, ka tihpalh, min kalsan suh, a ti ri te chu ka hria a, ka meng diar diar a. Ramu mittui nena min entu chu ka nuih sen sen. Ka hmangaih che, mahse nang leh kei chu awm dun tura ruat kan ni ve lo. Ka tan chuan i sang lutuk, tiin ka khuh bawrh bawrh. Ka ka atang chuan thisen a chhuak tih chu ka ka al puat chuan a ti chiang viau bawk. Ni lo, min kalsan thei lovang. Ka hmangaih che tih pawh ka lantir hmain min kalsan thei lo. Ni lo, kal suh. A ti ri te chu ka hre hla tial tial a. Ramu Davon POV. Amalia zawi hnuang chu sawiin a harh thei lo. A vawi khat nan tak tak ka chi ai. Ka rilru zawng zawng chu a mang zo vek. Amalia ka chan mai ang tih hlauhna chuan min tuam a, ka mittui a tla tih ka hre nghal bawk. Engvanga khatia ti kher kher nge ka ni tih te chu ka ngaihtuah a, mahse a tangkai viau tawh lo. Damdawiin lam chu panin thirim ka nam hum hum a, mahse pawi tihna ka nei lo. Kan thleng a, ICU lamah chuan an nawr lut a, Kei erawh ka dinna ngaiah dingin ka en ngai ka en ngur. Keimah avangin a na leh a, engvanga tha te tia awm lo nge ka nih? Khatia tih kha ka tum lawk dan a ni bik hauh lo. Mahse min ti nain he ka thinlung na thei lo emaw ka tih hial hi min tih nat sak miau a ni. Ka rilru na leh buai nuaih khan bar ah kalin zu ka in char char a, tum loh deuhin khatiang khan ka ti a, chuan ka inchhir hle bawk. Ka hmangaih tih hi hria se, min hmangaih ve kher lo a nih pawhin he ka hmangaihna hi hria se ka duh a ni. Mahse ka thil lo tihsual tawh te vangin min ngaisualin ka thil sawi engmah a laka thawk pha tawh lo va, ka dem hauh lo. Mahse ka hmangaih a ni tih hi hria se ka duh. A ni ang hmeichhe luhlul lutuk hian min pawm lawk dawn lo tih hre tho mah ila, nitin ka hmangaih a ni tih hi hrilh ka duh. Tunah chuan ka thil tihsual vang bawkin thih sualin a na leh a, a sawi dik. Mipa sual leh tang hma hai tak chu ka lo ni. Ka hmangaih tih hre reng chungin na tak takin ka siam fo a, dawhtheihna ka neih loh vang pakhat a ni. Ka thu hnawk a, ka dar a lo beng tun awm avang chuan ka meng chhuak a, ka pa hian min lo en run a. Ka fapa, i thil tihsual i hre tawh em? a ti sup. Ka chhang lo. Ni e, ka chhang thei lo. Kei hian thil lian tak ka ti sual a, ka pawm thlap bawk. Lo thu thla ve in ka ngaihsak tawh lem lo. Ka rilru leh ngaihtuahna chuan tuna an nawr luh chiah kha a awm. I hmangaih a, mahse i hmangaihna a pawm lo a ti kem? a ti sup. Ka en ve ta vat a, a sawi hi dik miau a ni. Ka pa nge nge pa fing ngang a ni a, a awm tho ve. Ka la chhang chuang lo. Ka darah bawk chuan lo hmer leh deuh salhin. Ka fapa, he khawvel tinuama ti famkimtute chu kan mi hmangaihte hi an ni tih hre reng rawh. Ka fapa i ni a, i mitmenga Amalia i hmangaihna hi ka hmuh mai hauh lo. A tirah khan i pawm duh lo mai pawh a. Mahse hei hi hre reng rawh, hmangaihna hi chu a mak ang bawkin a ropui a, chuvangin tihluihna hmangin neihsak tum duh suh. A hlata dah zel ang che, hmangaihna chu hmangaihna vekin a hne a ngai ni tih hria la, eng em a thleng lo turah ngai ila. I hmangaih a ni tih hrilh ngei ang che, a ti sup. Ka pa thusawi te chu ka ngaihtuah chuan a dik viau mai, ka thaw hawk ringawt. Ka thiam lo tak zet a ni. Ka nu pawh chu a tap deuh reng a, chung te chuan min ti tawt zual ni berin ka hria. Amalia Hudson POV, Ka meng siar siar a, ka awmna chu ka hre mai thei lo. Ka mit ka chhing leh vang vang a, thil awm dan te chu ka hre ve leh mai bawk a. Ka hawi kual vel a, ka lu chu na tak a ni. Ka awmna khum bawh a ka kut nghet taka vuantu chu ka en reng. Haw viau mai la he mipa hi ka hmangaih a. Ka huatna ai chuan ka hmangaihna hian a hneh zawk a ni. A hmel chu chiang takin ka en a, ka zir chiang a ni mah zawk. Hmeichhe tam tak te a zuna uai tir theitu mipa huhang ngah tak a ni bawk a. Mipa chhe zawk zawk hi chu a ni mawlh lo. Engvanga ka chunga sual bik em em nge maw nih le? Engvangin nge min hmusit bik em em le? Tiin ka rilruah chuan ka phun sep sep a. A lo che ṭalh ṭalh a, rang zetin ka mai michhing a. Ka ring ka her rual chuan ka lu chu a na leh zawk, ka then sak bawk. A thawm chu a ri deuh sut sut a, reiloah ka kut chu a fawp a ni tih hriat lutuk hian a lum ham ham a, ka mur uai uai thei. Bawihi, mit min chhinsan rei ti ve tawh lo em ni? Ka ngai tawh che. Khawngaihin lo meng tawh la, i duh dan danin min ti dawn nia, i duh dan anih chuan ka kalsan ang che, mahse khawngaihin lo meng tawh rawh, ka hmangaih che, a ti sup a. Ka hmangaih che a tih ri chuan ka taksa chhungril hi a fan chhuak vek ni mai hian ka hria. Aria pawh khan chiang takin i hmeichhe hmangaih a ti nih kha, mahse ka awi lo kha nia. Hetia amah ngeiin a sawi takah chuan a thusawi kha dik a ni tih ka hre bawk. Ka lawm lutuk chu ka ṭah te chhuak lek lek a ni. Ni e, haw viau mai la ka hmangaih a ni. Ka hmangaih tih hi ka sawi lo mai zawk a ni. A chhan pawh ka sawi chuan min hmusit leh zual nan a hmang ang tih ka hlau a ni. Amah ngeiin min hmangaih thu a sawi hian ka lawmin ka na zawng zawng te hi a bo vek ni mai hian ka hria. Ka meng chhuak riai riai a. Ramu chu tukverh bulah dingin hma lam chu a lo en vung vung a. Ramu, ka ti ta sep. Mahse ka aw chu a zawi viau, a hre lo nge a che eih lo. Ramu, tiin ka theihna zawng zawng sawm khawmin ka ko leh a, a la che chuang lo. Ka thin te chu a rim dawn lek lek. Ka aw hi a ring lo ve em bawk a ni. Keimah ngei pawn ka hre chang chang a nia. Ani thil ngaihtuah muk lutuk sawn a hre lul lovang. Ka bula tui inna no tura an chhawm chu harsa zeta la kangin ka nem thla a, ka hah hman viau. Ni e, ka chak tawk lo a ni. Ka taksa ti che turin chakna reng reng ka nei lo. Ramu pawh chu lo hawi ve in mak ti hmel leh a hmel a chi a aina lang chhuak chung chuan a dinna ngaiah chuan a ding reng. Ka nuih sen sen chuan a ti har a ni mahna, min lo pan vut in ka lu ah dawm in a chal leh a chal chu ti si in a thaw ham ham a. Awle, khati zawng kha chapter 4 a lo ni leh ta a, min lo ngaihthlak saktu zawng zawng chungah ka lawm em em a, kan sawi tawh ang khan like leh comment mawlh kha. min lo arsak hram hram turin ka rawn ngin leh cheu a ni e.